ti division clear to test by ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hi lo ngai thlang Serchhip District Bawrhsap le Superintendent of Police chuan Vawiin khan sawrkar mipui dangte nen Serchhip-a leng laka mipui himna tura kaihhruaina siam bawhzui ani dan enfiahin Rapid Antigen Test hmanga sample enfiah ngai an tamzel avangin Serchhip damdawi in kawng chu one way ri tura ruahman ani Vawiin khan Serchhip District Bawrhsap Kumar Abhishek le Superintendent Stephen Lalnunmawia Chuaungo sawrkar thunei tu pawimawh dangte chuan Serchhip bazar le a chevel tloin tun hnaya leng avanga in khua kherna kalpui mek bawhzui ani dante an enfiah heng sawrkar thunei tu te hian Serchhip khopui lun lai bazar le a chevel chawmtu Serchhip konpui VLTF te komin sawrkarin in kaihhruaina siam te khau taka ken ko ani theina na theitop chhuah thar le turin shila shia darzel lo na na sawrkarin SOP siam te chu zom ani ngai theina turin VLTF te chu tan la turin a shilani heminu hian Serchhip District Hospital a COVID-19 sample lakna le Rapid Antigen Test hmanga sample enfiah na te tloin hospital ho tu tenen in komna an neya sample collection center chu a omna hmun district hospital kota mok house chu awal awa wangin mun him deuh zoka son ani theina na mala turin an nge na district hospital ho tu te chuan tun din hmuna chuan hospital hnai vaya mun an nei rem chan mai lo thu lo soin mun rem chang zok lo ngai tua ero an tum ti an soya sample collection center hi motor kong puina paltlang awangin voin ve khan mi puiten shi an in kai dar zel thei tur ven na pakhatatan one way tura ti ngalani a bazar lama tangin hospital pe nga lir thei an lu theyanga chhuale lam chu tuizem dum ko na tanga tui khwa veng lama chau a thei to don thungani voina heng hun tlo na hian DC le SP te hi additional DC lalmuan sang ral te additional SP PC lal chanpui le SDO sadar silal tleipui ba ka officer chen khatten an choi omani Serchhip-a khau zoka in kaihhruaina kalpui ni zel theinan voin chhundar som pahnih atang khan Serchhip konpui village council huam chhunga dor te chu damdawi dor tiam lovin hon phal ani to lova hei hi mipuin an zom tha in dor tam zok chu khar ani a hei wang hian mipui chuak wak po an tlem pha hle a hemi hnu hian police le VLTF duty te chuan phal nei lova wak chuak an omlo enfiah na an thok chhun zom ngal ani Serchhip IOC Veng-a pechi booster pump chawmtu electric transformer chhia thlakna tur transformer thar chu ni zan khan Serchhip ranphur thlen ni in Vawiin khan bun ngalani PH Department in Serchhip khopui IOC Veng-a tanga chhim lama mipui te chawmtu tur tuian pump chhonna IOC Veng booster pump pa electric motor chawmtu transformer chhia thlakna tur hi ni zan khan aizol atanga Serchhip ron thlen pui ni hnuwa Vawiin atang khan transformer thar bun na hi PH Department chuan an thok ngala Vawiin an na thok lai hi Serchhip-a thuthar la khawm tu then khat te chuan tloin an mani lo dong song tu engineer Samuel LR te senior SDO Serchhip subdivision chuan transformer thar hmang tur chuan ti neu tur a om nual ti soin transformer chu lir theya phur ani chuan man lovin hun engemaw chen da phot angai ti a soya an hna akal tluang ani chuan zan in lama tuipam hna hi an tho thei an be sei ti a soya ama ero chu ni thum vel tuian sem to lo wangin a hma a an routine pa ngai zom le thei tur chuan hun an lamamo tam deuh tur thu a soi bok helaya tuipam na khol pakhat zok diesel engine chu tun thlan ru khan alo cheto a diesel engine khol chhia hi athlak na mai tur a om lo ti po soin engineer Samuel LR te chuan company order chuan tharuk te nga angai thina wangin Kolkata siam chop tir turin an order mek ti a soya mipui pung zela tuipam chhuah tam angai to awangin an khol te chu arim hle ti soin ni khata darkar somni pali te tuipam angai changa oma an khol chu cholova darkar somsari pahni na thok the ni a an ha chol tir zeu ti lo chu tuipam na hi an thok reng ti a soya mipui te tuimamo dan chhu tin ni khata darkar somni pali tuian pam hian mipui mamo zat po a phushu zo lo lek to zok ti a soibok thuthar la khawm tu te zona changin engineer Samuel LR te chuan tun din hmuna Serchhip tuilak na chu phase 2 ala tul ri lova angai thu soin tuikum lui tui chu Serchhip mipui te chom na khop ala oma hei wang hian tuikum pump house le booster pump pa hian khol da bela tuikum atanga main reservoir thleng le booster pump atanga veng chunga an reservoir thleng pipeline shan ve kaltir le the ni chuan kum engemaw zat chu Serchhip mipui tan tui hniang hnar takin ala om thei ti a soibok
nimin khan Serchhip District-ah Sample somkwa pali enfiah ni in shikai mi pahnih hmu bel le an ni a Vawiin khan shikai mi pakhat chu enkol dam ani thung Thudon dan ni nimin khan Serchhip District-ah Rapid Antigen Test hmangin sample somsari paruk enfiah ni in shikai pakhat hmu ani a shikai hmu chhuah hi nausen ni in Serchhip Vangkhua ni a tun hnaya shikai hmu chhuah to nen in kom hnai na nei ani hei baka hian nimin khan Serchhip-a 23rd.04.2021 sample som pariat enfiah ni in shikai pakhat hmu ani boka tun hnaya new Serchhip-a shikai hmu toina kom hnai te zinga mi ani Serchhip District-ah COVID-19 shikai enkol lai mi pakhat chu Vawiin khan enkol dam ani thunga shikai enkol dam tak hi tun thlani som pathuma shikai hmu chhuah Serchhip Veng chungami ni in Sri laka afilhem nuwa Vawiin khan nursing school CCC atanga chhuah tirani Vawiin khan Serchhip District-ah Rapid Antigen Test hmangin sample za paruk enfiah ni in 23rd.04.2021 sample panga enfiah ani boka heng sample enfiah result hi zan in lam hian hriat thei be se ni tundin hmuna Serchhip District-ah shikai enkol lai mi som panga an la om mek ani Chief Secretary Lalnunmawia Chuaungo chuan Northeast Frontier Railway NFR in Bairabi le Sairang in Kara kem somnga pakhat point pathum pariat a thui rail kawng a siam mek chu Vawiin khan atloa Bairabi to Sairang Railway Project hi December sang hi som hi pathuma zo man tum ani Vawiin rail kawng siam mek tlo tu Chief Secretary hian he project hnuai leido bridge le rail station bawhzui mek an hathaw kal lai te chu a endika NFR ho tu ten an har sana chinfel sak tura state sawrkar hne na han lo thlen to chinfel dan tur te po NFR ho tu tenen a hmuna an soi hova tuna hian hathaw tur zongzong atanga chuta a chan ve ai tam thor zo to ni a December sang hi som ni pathuma he rail kawng le station te hi man thei tura pe fel man be se ni tu NFR ho tu te chuan an soi ani Chief Secretary chuan Mizoram chungril zo ka rail kawng ron lut tur chu nga hlel omati thu soin hei hian Mizoram state economy tan na satakin mason na athlen don ani ati a bungra chi sang sang eile in sakna bungrua le ni tin mamo thil te po tun ai tlom zok le rang zok da in alut thei don ti asoya Mizoram akut na thok tu te tan po rail ron lut hian tangkai na satok anei tur thu soin kutna thok tu te thar chhuwa phai lama thon chhuwa po na satakin a ol sam zok don ti asoi bok Bairabi le Sairang in Kara hian rail station pali hortoki konpui mualkhang le Sairang omdona NFR ho tu soidan in he rail kawng siam na hi kumsang ne pariat mei thla khan national project zinga pakhata tan puan ani a tuna hian halian tham le hau tak zual za somsari pali lai tho zo to ni a rail station pali te siam na bi ka po hi za somnga panga tho zo to ni in he project pumpuin ha tho tur zinga za somnga pasari point pariat bial tho zo to ani he rail kawng kem somnga pakhat point pathum pariat a thuya hian leido lian tham major bridge somnga panga leido te nau deu minor bridge somriat pasari le leiver tunnel matters singkhat sang ni zaruk somsari pahni point pahni panga a thuya oma he rail kawng siam na hi merge sang ni somni pathuma tho zo tura chhut ni ma se hunrei tak chung compensation ngia tu ten har sat na an siam awangte shileng awanga lockdown tele na thok tu tur chhor tur phurlu chungchanga te na thok tu tur chhor tur phurlu chungchanga te har sat na a om awangin a hun pa nga ya zo man ani lo hmela thlasom chuang zet na tho akhai laka wangin kumsang ni som ni pathum December tharal ma a zo man be se ani ta zo kani tundin huna Bairabi to Sairang Railway Project siam na atana sen so ngai zongzong chu chengwei bel chesanga zanga somni pakhat point pali panga ani a heta tanga poisa man to chu chengwei bel chesang thum zariat somsari pani point pakwa pakhat ani a he rail kong darkar khata kem za thlenga chaka rail tlam theina tur siam na hi NFR chuan adu ulukle a contractor na thok thalo som pariat lai lo choltir to a Sairang rail station atang hian atlem bera rail som tal lut chhuak tura be se ni a Aizawl to Delhi tan Rajdhani Express Aizawl to Guwahati tan rail chakchi te po om thei tura be se ni Health and Family Welfare Minister Dr. Al Thanglia chuan Mizoram COVID-19 chithar UK variant South African variant le Brazilian variant vei hmu chhuah alani lo tik asoi
Thuthar the dar tu then khatten an komna health minister chuan Mizoram COVID-19 ve hmu to te sample chu National Institute of Biomedical Genomics NIBMG West Bengal la thon thin ani thu soya result kan don to china chuan COVID-19 chi thar kai an lom lovani sample thon to result shiat lo alom laboratory na zonga endik thei ani lo avangin an che chak thei lo ani hmel ati COVID-19 state nodal officer Dr. Patsuawlalmal Soma chuan NIBMG a hian sample zathum somni paruk thon ani to ti soin result shiat to somruk pakwa te chu COVID-19 chi thar ani lo veka COVID-19 chi thar fin fia theina hi India rama hmun soma a om thu soibok COVID-19 shi thar le na hmun atanga Mizoram ron lut te chu swab sample endika negative vek ma se berotlanga khongshan hal zel an ni a ni sari nuwa RT-PCR hmangin an sample endik le thin ani Nimin Khan Health Minister Dr. Al Thanglia na hovin COVID-19 shivei lo pung le duai chungchanga shikai le in khongshan na hmun Community Quarantine Center COVID Care Center ngai twa bel chungchang soi ho na nei ani a in khom na le zir na in te chu shikai en kol na atang man thei ni se an du ti an soi Secretary Conference Hall Chut Khoma hian Health Minister Dr. Al Thanglia na chuan Mizoram COVID ve an pun bel zela wangin dam lo te en kol na hmun ma ngai twa bel angai ti soin aizol bi ka shikai en kol lai zali somthum pathum lai an oma wangin an sangfal hle ti asoya COVID front line na thok te chu sarkar da na vaccine lak lahun sia lo ma se abi ka ngai twa sakma ni se atibok he thut khoma hian shikai en kol na atan man mek ZMC le BSUP building te chu khum akhari thu soyani a chuak an omin atharin an lua khat le ngal zelani he wang hian community quarantine center COVID care center kan nei tam angai ti tarlan ni in tuna in khom le school kal a thei ri lo chung hian an hmun ma te chu COVID ve te en kol nan man thei ni se an tibok meeting a hian kaushan in hong the piang te hne na an kaushan hmun ma chu shikai dam lo te en kol dan tur chungchanga in ron khom na nei ni se ti angen na siam relin heng hmun te hi bol hlo pai na motor lu theina rem chang om theina ni se an ti a heng COVID dam lo te hi a en kol tu doctor te tan po en kol awal sam thei jok nan mun sang sanga tlem te te a om lovin mun khata tam dewa hinda khom a rem chan thu an soibok he huna hian ni kumlama shikai zinga force mi an tam hle lain tuna ero chuan shikai za somkwa pariat vel chu civilian ni in za pahni vel chau paramilitary force an ni thu tarlan ani bok ZPM thalai te chuan African swine fever awanga vokthi te le sailulak le leng khwa a chin nia in se hlum sial thi te sarkar in ngai ven se an du thu an soi Voina thu chuan siam a ZPM thalai te chuan nimin April somni pahni sang ni somni pakhat thleng khan African swine fever ASF shileng awangin Mizoram District palia khwa le veng hun som pahni atangin vok sang khat za somruk pali an thi to ba ka infected area ni lowa thi dan pa ngai lowa thi vok somkwa panga la en om to ti an soya ASF tuar tu vok vol tu te thin lung taka an torpui thu soyen shileng awanga an vok vol chan tu te hi zang na domna thataka pengei tura Mizoram sarkar an phut thu le vok vol tu ten bul an chan that le theina tura ruahman na siam pui tura an phut thu an soibok ZPM thalai te chuan sailulak le leng khwa akumin chung ringotin sial vul lai somthum bor vel ching nia in an se to ba ka nikum lama khan hetiang zat vel tho hi ching nia in a se to bok ti soin arwang hlom tur om si lo bo anga ngai adang engemaw zat an om bok ti an soya ching nia in siala be wanga amang ang taka om kut na thok tu ten nikuma tanga voin thlenga zang na dom na an na dong lo chu poyan ti thu an soya Mizoram sarkar chu zang na dom na pe thuai tura an phut thu an soibok Nimin Khan Mizoram sample sang thum zahni enfiah ni in shikai mi somruk pahni mu chu an ni a ama ni a in shikai mu chu zat an tlatniam le shetani Nimina shikai hmu chua tamber te hi Rapid Antigen Test hmanga sample enfiah te atanga hmu chua ni in RADT hmanghian sample sang ni zanga somsari pahni enfiah ni in shikai somnga pathum zet hmu chua an ni a Lengpui Airport Screening Point a Mizoram ron lu tur enfiah atangin shikai somni pakwa hmu chua ni in Aizol District chung hundanga shikai som pahni hmu chua an ni boka Longtlai District-ah shikai pakwa zet hmu ni bokin Lunglei Serchhip le Mami District-ah shikai pakhat cheu hmu an ni bok Nimin Khan ZMC District-ah Sample zanga somnga pasari enfiah ni in shikai mi pathum hmu chu an ni a anzinga pahni te hi shikai nen lawin kom hnai na an nei awanga in khongsang lai ni in midang pakhat hi state pon atang ron lut in khongsang lai ani bok District Shangshanga Chunat Laboratory Nimin Khan sample somsari pakhat enfiah ni in shikai mi parok hmu chu an ni boka
heng te hi lunglei district-ah mi pali baka Serchhip le Siha district-ah mi pakhat ve te an ni a tun hnaiah mipui kaihhruaina thar ti chu ani hnuah shikai hmuh chuah hi an tla hniam hret ni in alang Vawiin khan Mizoramah COVID-19 shikai mi panga te chu hri laka fihlimin enkol dam le an ni a heti hian Vawiin tlai dar nga thleng khan Mizoram shikai hmuh chuah chu sanga zahnih som ni to in shikai hmuh chuah atang hian mi sangli zaruk panga te chu enkol dam an ni to a hei hi shikai hmuh to zong atanga chutin zar somriat pariat point pahnih pakhat ni in shikai enkol lai zaruk pathum an la oma nunna chan mi som pahnih an om to bawk ani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuai thei chu ani